Dai khatu tha nge ziak tu ole tu lo te mi wef zing da ruk chia chia ni zing kar thiang vuk le boruak nuam tak noya chuan nula senior lam nai ve tran to lalrem tluangi ma pui po ain lo thara breakfast siamina boy kher mai bungrua rem fel lo terem fel paina che zung zunga dar korik ma school a thlen mananga ya wangina man moru kher mai karem fel bak hi chu school bana chun zom le da to mayang teril runau nau chungina breakfast siam chu aya ai nei porzo chon school kal turina in siam hal vat vata uluk tak dar thalangai nen nu chuan chelo indi takin nui suk chungina chuak zui ta ngala an thenoma hian chung ko ni thum velan cheng veya anom na hi khwa tanga fal deu wangina mi cheng te pon tle mare ngani chutia gate te kal tha chua pheilai chuan an thenom pitar an nu berani ring hal ringota hian ang kot vel lo phiat fai hliau hliawa abulawa thlen chuan chu pitar nen chuan in bia in mel hriat na ten han nei le ria pitar chuan moi kania pi moi tin min ko theyang atia ma pui po chuan a ming tele heta lo om chan te zirtir tu ni thu te hril zo kal le mai tum chu pi moi chuan so ini lo lu nu son thil dik lo emo thil thalo deuh thlenga omem ti in ma pui po en lem lo chuan atia ma pui chuan makti mel deuh hian lo e a tha veke ati maya pi moi bok chuan thil ka hril lokang che chu ati le a pi moi ka tlai trep to a kalo ho a kan soi mai don mi man mo mel takin ma pui chuan lo ti vata pi moi chuan huna lo theya baka so ini lu arei tak tak ma son tu na hril che ka du mole kanin murem chang hlau bok nen baka thil min ti sak turin ka ngen du bok che ni ati le a ma pui chu ner ru na sangei mai ani ka pi man mo dewin o ati taringota pi moi chuan ole hei hi nia hril che ka du ilo om ma hian chung ko pakhatin an lo lu ve to a nu pa le an fanu kum ni mi ne nan pathumin an khosa ve thina reilo te a om pui turin khopui mi an nau nula lano pangtak linda in cha chho boka a felina taima e ma an chung ko pon an tang khai pui viau nge nge ma se lindai chu alo om ma tanga thla po liam mai na bo ta dai maya ma kan ti le ni a bodana khan thu chiang fak soi tur kha an nu pa ngai pon an shelo an soidan chuan an in bol zo bazar turan chuak kha an muzui tamya lo hi ni ome ma se kai chuan an soidan hirin hlel na ka nei thlatani police te pon ti ngai na takan shelo nge ni tun thlengin khonge om a thi nge la dam ti pon la shelo ni hi an la chui ru reng chuan ka hria anu tei pasal chuan a khan ring hlel deuh na engma chui chua turan mulo nge an lo sezol chua le taringot maya chu tiang wang te po chu ni ma na heta om reng khan nuam an ti lo nge kum em pon la om ma hoin an pem ta chuk chuk mai ni kha ma se kei chuan a pachuana anu tei pasal khan a bodana in rol na nei ka ring tlatani atia a soi chun zom zela nula bota lindai nen khan ganin nel man le a kanin kom ngai le bok aril runat na te engkim mai khamin hril thina kanin po le ni khat chu anu tei pa hi nat na chua thu ta wangin jin turin anon cha thut maya lindai ma chaw om chu ti ina pachuana anu tei pasal chu kal ve ta lova chu tian nu te riak bota chu pachuana chuan rem changa mangin kho chunga mi thian te somin an ina zu te in khom puya an rui hlom hle ni ome zanareya a thian te pon ho zo to an ho nu rei vak lova chuan a zurui phurin lindai chu suala tum tamai ni ome vanesia min lo tlan chua san thei hlawa kan ina mang ang dewin ron tlan lut ta thilom zia te min hril nu chuan chuan chu vakal chilawa hau shep kha ka tuma ma se zurui lo muhil man ta khania ti na hril ta ma pui chuan pi moi tinge chu tiang tu chu ka hriat khera tulna a lo ti vata pi moi chuan kala soi zel do na lom lo ngai thlaphot ro I hriat nge nge ngai ni a ti thlat maya sana ina atlai lek lek to aril ru man mo to nge mai ani khatna tlai ngal ngot chu atiril ruwa ani pi moi sei wat wat ro hei ka tlai mai don atia pi moi chuan othen khar khar pa in ti hian a soi chun zom le ta a chutia pachuan an lindai suala tuma tang chuan a zuam so tariawa
aruya piang mai chuan ati boi ta zia maya anu tei bula soingam chi ni na hre bok si lo ka bula hian eng kim lo thlen thin ti ngai na tak kha lo hriat pui ngai bok si lo hnem top mai lo kha chu aril ru kha hre om thina sin anu tei hril mai ka tum la in anu pa in kara chiata hlau mai pia lama apa chuan na vo bet tlat bok si a soya phal tlat bok si lo ni a bodana pa chuan karin hlel na chan po khamini kha anu tei tnu fanin en tir ni ni a an chu alani na pa chuan a bok chuan a thian te pani somin anina zun in le ti ka hriani linda i bazar tura kalpo ka mumi alowa a chuwa do na piangin bazar a hlat ve wang hian cha du ka nei le nei lo te min lo zot zia thin kha nia ma se khamini kha na rong kal mi alo a pa chuan a thian te la man mo takan holai ka mu bok sia karin hlel na hi dik chia po ka ring ma se fin fian na chiang tak ka nei bok si lova ka soi chuak kha nom ziom don chuang lova tun thleng hian i bula lo chuan kala soi chuak ta lo ni hi a in dom kun lapa tunai chen na vela so na pachuana khana thatanga arwanga thukru ni ka ring thlata engtiam malak tur nge ka hre bok si lo thli thlai uluk deuh turin ka du che ni chuwanga ne thilom zia ka hril vek che ni atita a ma pui chu lau thong ru kher mai pimoi ka ina son mo ati phok sha pimoi chuan alu lo bunga ta akal san don lai chuan pimoi chuan min pui sham ro o ngen ngol tak hian ala ron tia engma soi lovina kal san tak mok moka a om mai te chu ril ru nuam thei to lo pimoi thil hril khana ril ru lu atlata angai to let lo thei lo ril ru king bai de vin chu ani ma saber chu manga zan lama podang chuang lo amut pa te chu angai to leta amu hil mai thei lo thil ri hleka phule dor thin lo thukru tak tak se khoila hian nge niang ti ni om shimina hoi kual hruk hruk reng boka khanula linda in ti kha khongai tum ve view ma se ala hlau ru deuh tlat zo kani chu zan je chu re tinge mai zo wat vat se vati em rei fe in le nu chuana chaw ve ta bok nge amu hil ta hra mani hun le ni te liam zela ma pui po in lo tangin thakhat do na liam ve ta reng mai eng thil dang lam ma hria ta la nei lo wangin le a na boi thin ema wang te po ni ma na ngai thatakin ala om ve zel boka ma se pimoi ka tanga thil hriat te kha a thei ngai chuang lo tu kha chu tho tan ni zinga nia amu ta off ngei mai weekend alo mang nuam deu ni ma na le sana bi thuaka a phuzok mai alo tlai trip to chuni in breakfast po ilovina in siam sok soka akal ta vat vata awan ne siaminan school bus in lo la tlan san lo hlawa a tho huai mai rang takin basa chona lut ngal vata bas tuk vera tangin a in la lang det chu va mel let le shama thil mu nei in thretlat in chung tuk vera tanga ma lo thli reng tu va mu ta tlatin in ria bas tuk vera tang chuan dak chuak me winan thlek non le ngiala ma se tu ma mishing omang po mu tur om lo makati runge mai school atlenga ril ru tot tu ni na zirlai no pangte chu in fiam pui turin pak lama kal pui ta loma nau pang ho chuan nuaman tin an hlim tlang khop mai an ma mo tur te kengin pak chun phang kwal vela an pa kom na la hi la ram ngo ve ang reng hle a sawa chi sang sang sham ri hriat tur om mai pia lama boruak a thiang hlimin nuam em boka khopui boruak chiale motor khu engi lo vel te na bo boi velo wangin mihring tan mai ni lo ran nung te tan po boruak ala hrisel em ani chutia pak phang velan hun ten man lai chuan reilo te a chun chofa ka lo hun ta reng mai an hlim bok aniang reilo an ti tlang hlom le an ti fin pai te phorin an ei sang hloma ma pui po engma ei lo kal kha ni boka a kalpa nep noi le te chuan a in no puar ve a chutia hlim takan rik noi lai chuan azir lai te zinga lian ve ber le la a phuang mai buanga chu bula lo kalin miss ei puarem ti le bula thutaron ruala ma pui chuan ehe a buang enge ni ta ti sak thei che kan em lim sang hian alo ti vara buanga chuan i mo miss englonia i ati lai chuan ma pui chuan enge i chu soivat la ti paina nui vera buanga bok chuan i mo miss i na mi om ve me chia so
inaw mi tingai lo hroi ve ngai lova ati tamaya ma pui chuan nui pa hian a buang keima chen alom ko om midang anom ve le nem atia buang chuan makti mel deuh hian mo min fiam lo tiro mis ka mu thin tak tak alom ati le tatlat mai ma pui chuan tunge in lenga ne ngai to let neu newa tu ma nei ngai o ma she box si lo a buang ka fiam lo che tu ma chen pui ka nei le nem keima chen alom ko om i du chuan nak tu ka school kal turin min lo somula in shemayang ati le a Miss avan mak mem ka thian ten en cycle in jing kara kan lo tlan thina kan huzia lom nangma ai chuan atea anau pan mel jok i du le rebeki po so zo dro buanga chuan han ti le rama no pangin chiang takan soi thei chuan an lo mu thin tak tak e mun di don le ati neu newa do tan sil during box si lo angai na she lo nge mai chutia in ngai tu avung vung lai chuan aril ruwa mi pakhat mingaron lang tatlat Linda pimoy na bawati kha amakati tanta buanga chu man mo taka rebeki ko turi na tirta chungchunga rebeki chu aina tunge mu engtik huna nge ti te chu zot ve ta beki po chuan buanga soidan ang chia chia tho chuan ani soini anga e tha thei to lol lo skulan ban nu chuan man mo takina hota lok loka basa chuan lai te chuan thildang eng ma ngai tu thei lo pimoy mu thoi thoi chu tumberani kongka ki kar kar thoma hriat chuan pala upawak lo ti hriat tak hian kongka chu hon sak thuaya pona nula chelo fashion loading renga mu chuan chu pa chuan lut turin lim sang in lo ti wata ma pui po chuan zui lut ngalin pimoy om lo le biak lok adu thu hril ngal zung zunga chu pa chuan lo ngak lok turin atia relo te a chuan chu pa bok chuan in chunglam ko pa in chunga lo chhotir mai roti aron tia ma pui chu in chung room lampan chuan a chhota ngala pimoy in ma pui mela mu chuan a mela zo na tam tak o mani ti mu mai lo pimoy chuan thu turin lo ti thuaya chutia thutna ten siam rem nu chuan ma pui chuan azir lai no pangtena ina me che pakhatan mu thin thun sil dan te soi ngal zung zunga ma pui bok chuan lindai chu eng mel pu nge a thlalak te nei mi alem ti te zota a mela channa man moni ti hai rual ani lo chuta pimoy chuan muang changin dam deuh hian lo tia khu kher kher pa chuan amani ngei karing minan lo soi ruki ka shefawa adik ngei karing ani nau pang ho mu danang chia hian alom midang ponan mu thin jan lama thoman hre thina lung cheta ka tap thomani tlang pui jing lama ero chuan kor fual war ha in bulvela sona ve thin an ti Linda ni ring chu tlem te chawan ni mase ke chuan eng ma ka muin ka hre ve thei ngai lova ama mu tum le thom hria tum hian voi tam tak ka chang to biak po ka du ka chunga lungoi lo na nei nge a in lar ve du reng lo ni hi milo om ma jong kha chuan chu tiang thom vel chu kan hre thina ke chuan ka Linda ngei kha ni ka ring hal mia ka thin lung hian na mani ti min ril chiang e mani atia amit tuya shu kewa ma puiero chu khongai na ain makti na in ril ru la luan ne zokri tlat a thalak chu dil non le a pimoy chuan muang chang in a thing rem monga envelope chuar ve to tak chu wala chuaka ma pui chu peta a ma pui chuan phur tak si hreru tak si hian envelope mi chu han en china chu thalaka mu nula chu mail tha tinge mai a en ngoya ma pui mela khongai na lo lang chuak chu pimoy chuan a mu mai lo ngoi renga en wang nu chuan ma pui chuan pimoy ka theina zong in thudik chu fin fia ka lo tumang atita a chuta pimoy mel ngui ri thin kara hlimna lo lang chuan a thil ti tura chakna penge yang azir lai no pangtenan mu thin chu Lindai nge niem ti fin fia nan a thalak chu beka khung tha in pimoy te in chu chua san tanga la atu kania azir lai no pang buang ale rebeki chu ko sanghal wata pimoy in thalaka pek chu en tirta anni chuan an ena an mi mu thin nge mai chu lo ni chip chiar takin an mu thin dan te chu zot thale a ama an soyang bakin soi ngai nan shelo engtin nge ka mu ve thayang o atiril lu newa ruwa man na nei theita buanga te chu zinga in bula local le turina tita a
ani po ina riak lovin zanin chu pimoi te ina ria ril ru ka mu ve nge du tlatani zana lo nia ina po ho lovina thenom pimoi te na tlang tangal khania athil ruam handan te mu ve nge du thu te chu pimoi chu shilin pimoi pon re thiam takin athil ruam handan chu lo pompui ve maya mutalo huna amutna turam pha saka chon muin athil ruam handan te chu ngai toilet neu newa amulowang ti mol chu ni hlauni a ina tang chuan thomo omem ti angai chang pa kar boka zanlai thleng chuan eng thoma hriat lo wang chuan ngai tha devina mu hil ta ni zinga lo nia ma taka thowa azulai no pang pani te local hun varanda tang chuan a lo thli renga rei po ngak lo no pang te pon lo thleng chop chil ve mai boka arwa mandan chuan buanga le beki te chun lo vakal masanga mu an nei chuan an lo signal zeu don ani ti chuan buanga te pani chu zoi muang chuan an in khal phei ta them thema ma pui in zon an thleng pheya tu man mulo in chu toy ten tlan pel nuin an mi chun va ena langak ri lok turin lo tia anom na nga ya chuan an ngak ta wanga rei nge lang nga nu chuan an mi chuan lo tlan let mai turin atita a ma pui po beidong ru kher mai chutian lo tlan let chu a in zon an thlen ma hret chuan in chunga mei che pakhat vei kual hin mutatlat mai ding me vinan han en chianga an mi mu thin ngei kha lo ni chu nu chuan lo en ring chu ni in ma sen hlau lem lo thilom zia eng man shave tlat lo ni an mi mu chuan lo nui vera an nui let ve maya buanga chuan an mi chu signal ta zewa ma pui chu zoite te in thom dim takina pheita dem mai le an bulawa thleng trep ti a chuan a hoile zoka pimoi po lo tho to in enge thleng hre ve du ni om takin bathlara tanga lo en ve reng chu wa muwa a thla po muan pha deu ti chuan an bul chu wa thleng pheita buanga te chuan an lo ko mu ngal wata an ko na lama hoi chu a mu tum ngei chu mu chiang ve ta a lau ru kher mai ko en lai ni lawa a lo na po tlem chuan an ne pha deu biak ngei chu tum ru le a be thei takang mo ma se chu nu chuan ma pui mu chuan a melan da na in thlak ta thut mai thin rim mel takin ma pui chu lo en ngala no pang te pon makan tingei mai mak tak mai mit khap kar lekin a bo ta daya ma pui chuan hlau chung chuina aw ngiala chana om zui to lo no pang pani mela zo na tam tak chu ma pui chuan a mu mai lo ma se eng ma soi zom lovina kal son pui ta zo kani abe man lo chu lung nur ngei mai ma se pimoi chu na la hlot linarin thula hril fana ani pon chu chu du berani zan khat chu zandanga la ton ngai lo thil ma pui chu na tong ta thlat zan jete ei fel nu chu na thut thleng sei dup nuam taka chuan thuin karla om a thiante a chung te ho chu phone in a be kwal hloma an lim tlang dar le lam thom po thakhop mai reitok fanga biak kwal nu chuan ti tur ma shelo bok nen mutzai rel ta a in chunga lindai ninge ya hriata mu nu tangkha na doi zuale moti mai turin a in chuma ni se tri deuh hru to a om mai te hi lo hoi kwa le shuk thin a thil tum ti hlo thling tur chuan a in ti huai lui nge ngai ni hemizan po hian a mu hi lok thei lova a hlau ru ke ma wangina ina thil thleng ngai tu lo lui chu tum sham ani ber chutia mu thil tuma tal nu rei lo te a chuan a mu chuak tong khong chu mu hil thei ta shama chutia tui taka mu thil lai chuan amang lama thil mak taka mu tatlat amu manga chuan mi pakhat palian deuh samsei nuang ara pom zet mai hi lo muwa ara pom na ti zual turin a maya ser om chu mu thei ruai bok chupa chuan mei che pakhat thom no war veka in thuam hi lotlin ngei tumina lo sual hi lo nia chunu po chu lo tang na sa hle chupa la chuan banga nem betin lo rek chota khur lok a lo en reng lai chuan chunu chuan alam chu lo hoin thei lo hian min pui ram ro hi lo ti tham triaka an mele ro chiang takin mu thei mi lo chana tuma alo che thei reng lo om muna tang chuan lo aw ve tuar thei chawani
tran pui tu tura au vak vaka ma se eng ma sot chuang si lo ti chuan thok le khata thli ron thovu ka chu nu chu lo ral ta daya a khuma tang chuan a thu chuak lol mai a thlanin lo bol hu zui bok tuite chu in khol khola a thil mu chu maka tingei mai a lau bok si a khuru der dera sana han ena khualo war trep to lo ni muhil ngam to lo chuan a mu mang te ngai to le tin khowara ngak thleng taringot ani ma pui chu school kal turina in siam zung zunga breakfast day zo chuan school lampan chuan a kal le ta nga la school a thlen chuan a lo re thuap mai classroom te bi kwal thuak thuaka tu ma mulo ni hai box si lo khonge monom zo vek lom le ti office chunga pen lu chia tia chuan arin lo lutuk thila tong ta tlat no pang ho chun lo au chel chu loma a thenin le khamoi pangpar na ti velin an lo the sup sup boka thilom zia shelovina hoi phok na samai amazona chuan cake lian puin lo choya birthday uis na hlan sata thup thup mai calendar en vata akum som thum na pian cham phapha ka lo ni reng mai ti hret chuaka an nui le ria a in thiam lo ru ngei mai a thil ton te ngai toina om lo shan love a boy ve em bokani birthday cake ten liam nu chuan no pang ho po chuan ang classroom lam pan le ta dia hloma ani po do kan boina thopui te surprise dan chu phu lo ti takin lom thu shil mol hloma class te la tura in tin tu lai tak chuan anung lama tangina thopui nu ruthi na lo ko thut maya a phu chiang ngei mai ruthi po chuan in thiam lo takin ti palatuk ti paina nui vura voin tlai chu pon lama thil ka nei chuak don mi i birthday lom pa in ka tit vek don chenia ati zom zata ma pui po chuan pon lama thil ei kha ta lom in ti har pa ni mai ti ril ru chungin nia min ti don te chuan ti na rem ve ngal maya school ban te lo huna an thil ti tu tul ten ti zo nu chuan an chuak dun ta an school nai te a hian dor lian pa ngai ve tak hi om ve a kwal jin ho ponan bo hle in no puan na beran manani adora thokte pon felin bia kan nuam hlom me ma an thil siam ho reng po tuina ro e ma pui te thian dun po kil khata dokan pakhat kilin an thu ve khara anei tur cha nga painan lo ti dun mela chutia tui takan ti lai chuan mi pakhat samsei palian ve pa ngai tak hi dora chuan lo pen lut ve mek boka a chet vel dan atang le thok tu ten an lo biak vel dan atang chuan chu dora chuan mi khol lo le ti hriat ma puin chu pa muthut chu mitlalek lovina lo en vunga chu pa la chu hoi kwal shruk pa ron phei zelin an do kan bula chuan a top ta chat mai ma pui chu thil hra chuak zok ang mai na mitala son vata za zela tui chu thlina in khola alo en renga ni ti a hriang ti hlau no khop mai ma se shelo aniang a mela she om mela pulo tlat a tho huai mai chu pa chuan do kan dang ola om lo wangin an do kan chu tom ve mai lo di le lo ni a an lo rem ti ve mai boka chu tia do kan khat kil ho ta na chu nin betlang nel thuaya an ming le om na ten in shila ma puina chen na huna shil lai chuan chu pa chuan a lo ngai thla uluk ngei mai ma se eng ma zo zui lem lo anei tur cha te lo thlenga an rila tram ve to bok nei nan ei ngal miala anei zo trep tia chuan tuin tumama pui dak chuak zok chuan a thut pui pa samkar tanga biang ser lo lang chu mu fu ta thlat mai a ser lang lo tura samathla nuang awang chuan a mu fia mai thei bok si lo mu chian a chak ngei mai chutia en le zau thin chu pa chuan a lo hrenga moni don ni ma pui bula chuan yen chiang cha kem ati lol maya ma pui chuan engmo ti paina en ha a chu pa chuan ka mai ser himole yen chiang duem ka ti alo ti le a ma pui chuan zakru takin ai chu tiang lamani lo ati tham triaka chu pa churema truck driver hi ni a an khotlang dung hi bungro semin kar tin deuh tho suar tluan thina ni motor te pickup ka khalai ni a tum kha chu ka thiam pa ning kan thing phur tur chu kan che sual hlau maya kong thanga thui fe kan lum nge ro hung khan min lo dang lo se chuan kan chana chewiawang leng kir sang dewa kan liam thelani
van ne siamin kan dam chuak ve ve a chu taka so chu nia ti in a sam chu hui kiang dewa ma pui chuan uluk takin a lo ena angai to le ta amumanga mu ser chia chia khani tlatin a hria thil re chuak thut ang main ma pui chu tho thuta a intifel sok soka man mo feina chuak tanal nala a thian nu ruthina au lom lom na po hre chang to lo ruthi le re ma chun inen ha a an ham hai dun kher mai ma pui pon chu dor chu chua san ve nga la hun le ni te kal le hret to a ma pui pon school chol ve chun ti ni om hrimin a in chung vel chu ti fa ya a in chung zau pui mai ti fai chu atan chuan na tling ve le ome chu tia pindan kil khor lai berber te phia fai liao lai chuan ni danga la mu ngai reng lo mu tatlat mai abang kil sira chuan saranga thil in fun mai mom rilin lo zam nok nuai to chu mu fu tatlat eng thil nge muni don le tia han hai chuak chu mei che thom no thi sen kai nuang hi lo ni e khai o tu ta nge niang a teril ru neu newa rindan chu nei deuh nai na chiang em bik lo ti chuan ala tangkai ring na sarang chop chuan da thata da ya in bol fai thuai rong bol tan hal mai tum ta a chutia in bol tura bathroom alu chu bathroom kong khara chuan enge moninal nia ka khoi fu le tatlat anen chiang chu akuta thisen lo kai nuanga a hnung lama petek dora alau kher mai engtin nge thisen lo om thei a in ti pe mem ti vel ta chu en fia wata ma se chete ma pe ma nei ho lo ma ka ti kher mai chutia en ring lai chuan karen taron phe zuaya a ma dar thalanga tang chuan a hnung lama mi kal voi hi mutatlat amit vai ni boxi lo lau nai na man tana a khuru der to ngam le ngam lova tunge tian au ngial pon tu ma chang tu nom si lo in sil po chu hupur tange mai mani nem pa reng chungin bathroom a chuan a lut lui tange nge a engma thil thleng zui ro om talem lo a tho huai mai khuat lai zela ama zan hun man chu hupur to khop mai ma se trul tlat boxi chote kham nu chuan a phone chu khal le tamai maya ti turawang ve bok e mani ti vital nei se chuan a zia om deuh tur a phone a game sada hote chu khel kualina ma to kin a tang hle a thil ton tur helok se zong ama in a in lian pui a chuan om mi lovang mole a helok der silo chutia tui taka game sa khel mek lai chuan a phone khoi lai chu ron ri thut ani chu a phun sal tuk chuan a phone kin lai chu pai lo chawani phone chu han chang do na ma se tu man an chang lo a re vung mai a number an en chianga number hlang topani tu number nge ti hre box si lo voi nga don tunge o ati vak nu chuan rong call tu chuan a da le ta dai mai chang tu om si lo wa chu tia voi tam rong call nu chuan aning ta dewaniang a how shepa a switch off ta mak tu mi mol tak niang mo ati ril ruk neu lai chuan a phone a switch off nge chu a ron ring le ta thu ta ni chu a tre chuak man tre pani ka off chiang lo ni don hi ti na phone chu ena number ngai tho kha ni chan po tum to lo aning ve bok e mani chu ta rong call non le ta tluk maya a top nan ti ni om takin tunge ati fiak thaka ma se rin lo lu tukin thom dang lam taka hret atlat thli vuk thom te in ni hlop ri te a changin phun sep enge soi hriat chian thei boxi lo ri te ni tunge engei du ati vak lai chuan karen taron pheta zuk mai a phone ken lai po ngai sak to lo chuta arum kong khar lama hoi pheinak chuan a tre thota a khur chara a cheson thei boxi lo mei che pakhat samthla nuang mai hian lo en reng chu ni in amit ko le muite chu duk veka a korha ka te chuan thisena kai nuang bok arap tak zetani chet ngai na po hre to lo akut pani chuan a maya hupa adak chuak ngam to lol lo kamu mang mai ni se ka vati em atiril ru newa ma se tak nge ni si akut kar tang te chuan a en le dek thin
mà sẽ chú thil mu la chú din na ngai ding in lo la mel reng mai si chú ta le mak tak mai in bo ruak chu ron in thlak thut mai le ama bo ruak uap chur pok ha re ta a in chung chu eng pu phian a hria a dak chuak ngam lok mai si lo chú ta huai sen na zong zong som khomin zoi muang in an meng dir dira a tak nge ni a in chung chu eng nge mai karen eng ringot zong ani hau lo makti na le lo nai na khat zo to ni ber mai ama ading khala omem tia room lama hoi phei chu mak tak mai na ma mel ra pom lu tu kha lo dang lam vek to thi sen kai to lova a mela pa ngai vek to bok thala ka mu thin lin dai nge ni mel tha ti nge mai a lo na te kha ning tik lain nge kian san a shelova ama ading lin dai ringot chuan a ril ru lu ani makti taka en ring lai chuan lindai chu ofia tak hian a lo tong chuak ta ni chu min puiro atia a mel ngui riai le khongai thala tak chu ma pui pon lai nat mel takin lo en ngoi ngoi boka chu tia thil soi ngai min puiro ti voi tam taka soi nu chuan voi le khata in chung chu thim ta muka relo te a lindai po chu bo zui ta ngal dai ma pui chuan outlet tuar tuara ma seral lenta chuata tlun noka linda ka pui mo lang che ati zoi sapa a zoi noka engma hre zui talo a har chuak meu chuan ni lo tlang sang viau to a pangan khoya lo sa vur mai a taksa te chu sil deuh thu min hre bok tho har lok pe lo chuan a mu thale te a linda i ngai to a eng thil tak chu chunga thlengang mo thil thalo tak ti tu chun om nge ni riat chiana chak tul mai a chui chuak nge ngai do na ni tumru zetin tho chua pa chuan a ti neu newa chu tia tho chua tum lai chuan pimoi o ang tak le mi pakhat tong bor ri chu hre pha vuaya pimoi chu tunge mo ti pui bor le ti pain parda chu keu dek ka pimoi ni nge ye ma se ti pui pai ro hre mai lo rei tak in hre sa to ang mai nanin be bora engin soi chiang takin a hre phalo ngoi renga bi reng lai chuan a gate bulan hoi pheile chu mi pakhat a gate bulanga nei ni om taka lo ding reng hi mule tatlat chu pa mel chu la hre chiang ngang mai arema an dor cholna mu ngei kha ni so pa son heta enge ti le au mai an tum chu pimoi na lo biak pa ngei kha arema lampan chuan lo kal phei ve tatlat eng thil nge tin tum le tia en reng lai chuan gei thon sak turin an lo auta a phurte chiam lo ngei mai ma se pimoi na biak pa khatunge ni te reng ti hre chak thut chuan gei thon sak tur chuan kal ta shama chutia wa hon sak chuan rema chuan ala hriat lo thu te zota ma pui chuan hria e ati muk du chau a horu thlat to mi awalom rema la chuan alo la hriat ve du wanga lom zia te hri let mol mola an bula pa pakhat om ve chu ming le lo hroina chan te chu hrila chu pa chu kum khat kal ta a anu pui le fanu te ne na he in lo lo to tu pu chuan ange chu ni ma pui chuan a ming le lo khosak to dan pi moi ka tanga lo hriat to wange a ma ding chu pu chuan ange chu ni ti hriat chuan thinrim nai na thinlunga fan chuak rang kher mai a bula thing fak chuan vuak thluk thoi du ngal rum thei hial ma se ti tur ma bak tam takala ne ni ti hre rengin a in thunun thei ram chawani ma pui chuan engen lo len lu na chan te zota pu chuan chu lo tong chuak ma sawatin he in an lo lai te soi kai thuaya alunga ti len thin thu te an pem san tamai kha poe ti thu te soi mala aron jin rem chan e ma wanga ron tlo ram du angina in soi boka chu tiang vela soi lai chuan rema po chuan adik chia ti ni om fashion in a lu lo bu muta pu chuan a chuan ma pui ne na chuan lunga ti le nge mai room vel min phang kwal pui theyangem remiti chuan ti na zota ma pui po chuan lo rem ti ve mai boka room an fan pa chuan ma pui chu lo tong chuakin in pem chan chu ka shelo na a he tiang in thalu tukin pem san phaldana boinen nei chu ni photanga omje nei tak hiana han ti le a poi ti lo chuan in pem chan te min hril theyem ti na zo zui ngal boka pu chuan a chuan a englo ania kan nu pa hi boral ta thut sia anu te kanom puya ngai pha ta lo mole
ati sam ve maya ma pui bok chuan ani le mi engzat nge cheng thin cheu inu pui lei fanu kha chu kalo hre sa deuh to a chu lo midang chen pui te nem pu chuana engkar chung chuan hriat du nei takin ati le a pu chuana chuan lindai hre chuak zok mai arin lo lut tuka ma puin chu tiang thila zo thut chu chan dan tu hriat thiam har ti ngei mai ma pui la chuan a chan na nga kin lo mel kar mai si a om lo e ati ba nok noka ma pui chuan a ril ruin karin da na dik do ne alo ti sau mai boka a phur na sa to mai trong tuma ma pui na ka an le zuaw lai chuan pu chuan chu lo trong chuak vatin arema thil zon ruk nei ti hriat taka hoi kwal ruk chu ho puya som ta dai maya ma pui po chuan alo lu tira tang khan arema om dan vel te chu lo hai bi ko zong lo mai alo chi gru char to zo ko lo ni engi mo tak chu zona nei ani ti hrekar mai arema po chuan in sei ok don ni hriat dewa wang chuan a chet boy lawin pu chuan a som na chu i he lovin arem ti ngal wata engma soi to lem lo chuan an chuak zui ta ngala ma pui chuan ang kal liam tur chu en zui wanga kalaman chuak khopang cheu atiru sapa tlai khat chu ma pui school bang chuan a gate lo in hong ho mai chu muta thut maya atlan thuaya akal na tala po mu zo tamia lo angai toileta a chhuah don khana kalani ti chiang boxi misualin a in rokan tumani ring ta bera man mo takin kong ka puilam chu pan hala aloin kal thathlap loi boxi angai na shelo kher mai in chunga lut vatin na in hnuai in chung tuk vervel chu in hong MTN kwal ngal thuaya luruk theina oma mu zo tlat lo chutia bang bo taka hoi kwal vak lai chuan a thom nu da khom na bula tuk ver chu a kawin a hret atlat kal nai na ve en chiang dewa aloin kal ta hau lo mai le a thil hlu deuh bo thei om te chun en kwal thuaka engma bo om lo ma se thil pakhat hriat chuan ei tatlat a in ti fel nia thom nu char kha ada na thingrem lama pan wata thingreman hong chu lo om tamia lo mai le a sarang chop chuan lo bo dai ani chu makti le ma se ngai ruat dana nei rutlat pu chuan le rema lo leng khan thil tuman ne ni ring tatlat an thil thei ngil lak thei dan zong lo kalan ni ti ring het bur kha thil kha nu chuina konga poimo turani a enge mo chu ti watanga ni pimoi muturina chuang hal wata rem ruat pui tumani pimoi in thilom dana hriat chuan karing dik ta mo ati sapa akuta hum ruwa phubala nge tumti mela lang chiang le zan khachu ru le thlipui thokna samaya ma pui thlipui hlau chi ti taka karen ombok si lo nen a hlau ru le chu taka ra phone battery lo la lo vek chu ni in mutna na la ma de ubok nen sitting room a chona khonwar chhit eng ve teng hnuaya lekha bu chiar mai maya reipo chairman lo tia chuan mut chuakin a ron zem tanta reilo te a chuan mu hil zui tangal mai boka chutia tui taka mutlai chuan mu mangmak taka nei le tatlat amu manga lo mu to ang tho kha ni mi pasam sei le mei chemang ang tak bok kha ma se thil mak tak mu tela nei tatlat chu sam sei pa in khum lai zola mei che khongai thlak tak lainat na telmi lova lo sual mek lai chuan chu khumbul thut thlenga chuan mei che pakhat ala mu ngai reng lo a mutel tatlat mai chu nu chuan an chevel chu nui war hian deuh so mel takin lo en reng maya ma pui chuan chanta che alo ti tuara ma se hriang pona lang lo chu ta le chu nu chu lo ding chuakin mei che khongai thlak tak chu sam sei pa sualai reng chuan arem dan angin angai sa tamai ni chu ma pui chuan a khongai ngei mai chu nu om dan chu makati le bok ti the nei si lo an mei chengai sak chu laina te mem hian lo en tlok ringot mai ani an du to kan ngai sak nu chuan room chu in ko rialin an chua san ta dai maya voile khata trekaron klari thuaya ma pui po manglam atangina har chuak ta lol mai kha mei chelo lang ve kha tunge ni tang a mu ngai ni box si lo a bang bo ta le mai ma se be seina pakhata la nei sam sei pa mu kha aramangai kha ni ti chiang tlat
a kop pui ani nge yang kha mei chia kha arin dan nge tak anei tranta malak pol sampha nge yang le ma pui boina chu eng tin tin emo a thian nu ru thi chon lo sheve ta ma pui mu wata thilom zia zo wata ngai ni a tiril ru neu newa tuk thon nei khama chona in siam mol mola ma pui in lampan chona chuak ta nga la aman mo boka ma pui in chu reilo te a thleng thuaya ma pui chu do kana thil engeng mozia kin lo boi khop mai ru thi lo lut po chu lo hre chang lo asia chuwa me chuan ru thi chu bula a thil zia enin lo ding reng to chutia ru thi abula lo ding renga mu chuan a thil zia chu mu hlau takina da fel ngal thuaya ru thi la chuan nui sangin lungai su pui tur cheina lom khalo khal atimaya ma pui chuan amel kok maya engtin moiti ru thi soi om zia man lo mel de hian ati ha a chianu engma thu pol vel angai hleinem I boina tak chu hre lo mai la boina engemaw tak chui nei ti ka hria lom chu tiang vel zot tur chele pui theina che ka nei chuan pui tur cheina lom ka lo kal in ring tok tak hian nu thi chuan a ti le a ma pui po chuan a thian nu mewin chu tia pui du te chuan ti in engma zep kwal vel a tum ta bik lo thilom zia le a thil ton to te chu hril zung zunga a thil zia lai po chu phor thale in arua mandan vela zia chu a chiar tir thuaka Ruthin thilom dana hriat chuan lindai chu khongai ve hle maya thudik hailan sak nge potum hle ma pui chuan a thil ti tura lam tang mi pani nei ta pimoi le a thian nu ruthi chu thil sual ti tu chui chu awata hremna pek chi ma ba kan nei ta ma se mei chetan chuan na hau tak tak ala ni nge rinom ama ero chu mei chia te hian mi pa te chak lo na lai an hriat fu chuan du tok in an chinglet ve thei tlat chu tak chu ma pui man ruwa tur tak po chu ni a thian nu ruthi nen chuan ti dan turan ruwa man ngal ta wat vata abul tan na tan ma pui na rin hlel ru krema thang chuan an na chu tan an tum ta ma sen boi ta tlat ingtin nge re ma chu kan kom nel theyang ruthi en chung chuan a tia ruthi chu lo kon fi ngang mai ka kuta da ro ka lo ching felang in ring tok tak hian a tia ma pui chuan makti mel deuh hian engtin alo ti le vata ruthi chuan lo boi lo phot ro ami zia tang khana ler ti ka hrialom kher thlu ka harwak lowang ma pui en kal pa chuan ati sam eta dora re ma om tin hriat chuan ma pui le ruthi chu man mo takin dor lampan chuan an tlan ngal dora re ma chu chuale ma nge mu man nge en tumani a chan chu fur lai ni a bungron non sem zen lo tin hretlat nidangan ngak man to lo tuna mu man nge hin ta na fu beran ringani tholhop in dor chun thleng ta dor chung chun han thlek kwal vel ngiala an hu tum chun hu tatlat lo arei tok fangan zon kwal nu pon hu mai tak lova chuan beidong ru tak chungin le mai an tuma chutia le mai tuman in herlai tak chuan dor pia dewa tanga ruthi tirong ko tho man hre tatlat an hoile rang kher mai are mangai chu lo ni ma puin makti dewa nei engtin nge ama aya thian nu ruthi rong ko ngal mai thei zo ma pui ngai to na hrian ni om takin ruthi chuan alo leng fo lom ti in ma pui chu hril ru sapa ma puin chu thu hriat chuan alom ril ru le thila ol sampha do ne a tiril ru neu newa abulan thlen phei chuan re ma chuan lo be vatin zonin nei mi alo ti a ruthi chuan an lo jong che mole mui har hle mai nel om deuh hian ti a are ma chuan oi lo mel khop mai zanin hi ka birthday ania lo mai la kan tia I ho ma ngei ni lo tel veng chu kan ti ruthi chuan a ti le a are ma chu le ngal mai tum kha ni a ma se ruthi te som na chu lo nar phal o zong lo mai ni e nang ni me min som te chuan ka lo kal lo phal na a ti a ma pui te thian dun chu nui sak chungin anin mel zewa til engeng mon soi nu chuan re ma po chuan kal ngei tura in tiamin anin then ta an thian dun po ti fu in ti takin an lim ho dun hle ani zana lo ni ta an rom man sa angin ruthi birthday chu ruthi tana lom lovin ma pui ina lom zo kan tumani are ma bak midang an som lo an rom man na tlol palan hlau tlat
rema ron thlen ma chuan thil ti turang ang te chun lo ti zung zunga anin pe nu re lo te a rema po chu lo thleng ve ngal mai boka in chunga rema lo lut chu zam rutlat ma pui te pon mela chona zamani tin hu thei ngal adi kareng ani rema chu zam tak zet hein hi lo hra chiang to vio ani ma na chu tak chu ma pui te du thu sam po ni reng ani thataka lo welcome in room an lo ba sai sa chon an roi lut ngala anin tur lo le sa te chun han chop ngal zung zunga zai te ngai thla in anuam ti thei dan turang berin an han song bol ma sa te te a tlang nel taka om tir phot an tumani in turan thlit sak ol lo bok nen rema chu kai nuam tan ta le a aron thlen tira zam rup na te kha bo tan ta ma puin rema kai tan ta ti hriat chuan ruthi chu siai zewa pon lama chua san tanga la ruthi po chuan a ti tura hailo rema mitla thei turang berin ma te chuan alam kwal vela rema chuan a endu ngang mai pomloka khumpui kai pui ngal buan buan mai po poi selo ti mela lang chiang le arema mal chung vela te chuan alon kai le thuak thuak thin arema phur to lutuk chu om ngai na shelo ani ber alo kwa le chung chunga a zau thau to tak zet he tiang hun thalu tuk hi bo pele tum lo chiang le ama ai ma in ruthin he hun tha hi bo pele tum bik lo ti hra si lo chuta le rei tok fanga ti zau thau nu chuan eng thil po zot se a thil du chan ai chuan a soi vek du to don ti hriat nuwa ruthi po chuan a ti tur chu ti ta ma pui kong ka phena phone ne na in ring renga lo ding reng chu mel ran pa in an hriat tumber chu zot tan ta boy min kal san dai don sia ka ngai don che nelom zet hian ati ma sa te te a are ma chuan keipon boy ti le a zau thau to bok nen ruthi khoi thluk mai tum chu ruthi chuan a lo nem thu le thuaya a rui to bok anianga thu nok mai chu ti mai a in phala tum hau lo a thil du hriat ma chuan ruthi bok chuan rema oma be than chung chuan imhan mo lutuk boy kan ti e me mang ma se thil pakhat zo du che ka nei min chang wat la hi du chu kan ti wat thei ani mai pangchang o lek lek hian ati a rema chuan phur fa thanin o i du du min zot ro ka hriat zong ani chuan ka chang ve kang che alo ti thuaya ruthi chuan a hna tran tak tak don ta ma pui chu wa mel le zewa alo in pe at to min chang du tak tak ang mo ruthi chuan a zot non le shama ka chang che ati mol mol to mai aman mo to le i mo boy tun main he ina hinikal to thinem atia are ma chuan eng ma ngai to lo o kal thine ati maya ani tu tenge cheng thina ruthi bok chuan ati le a are ma chuan i hrengai lowang khodang min nia an pa ber na wangin an lo oma chu jong chu ni ati zom ngal zata ruthi chuan thil hriat du kala nei chumi te chuan ompui ten nei thine an chung ko engzat ngen ni reng renga ati le a are ma chuan an nu pa ba ka fanu pakhatan nei ati a ompui an nei thina ni lom ni i bial nun ti nge nge sin ama hria chuan ati a an ti mai mai ni chu tiang om lo ho ti tawng ati lai chuan ruthi chuan i soi lo chuan ti le ti tawarwala are ma chuan ati tau tak tak a hlau ngang mai ole ka hrilang che linda inia ka bial nu ni leinem nula fel takania ati ta a ruthi chuan in tur thlit sak pa in chunu chu eng tin nge om tak zel ati a rema chuan no thlak sak pa in ka hre zui che lo na in a bowan ti in ka hria ati a ruthi chu phur to tak zet thut nai sau sau pa chuan a boda ni hriat ngei ka ring tlat mo milo hril tina tur ta eta remala chuan chu tia zo fe nuwa po chuan ka hrelo tak tak ti bakin a chang du der si lo ti dan thara hre chuak thuta chimbu do ya tum ta ani mani dewa ma pui mutura in leng in hole lam kha kalo mu chewa til ken khai na in ka hria korwar ni in ka hria adikem ati chuan phok fe hian ruthi chu ena engma keng loe ba je thian atia thudik min hril lo chuan ka hoang ti le tho ruala rema chuan pot thuwatin o thudik ka hrilang che ati ta a ruthi po thut na nga ya thu thale mai boka rema mer ral pa chuan ani tun che chans ka peng che
isoi lo chuan ka ho tak tak to ang ati a arema chuan ole ka soyange ti in ti hian a soi tran ngala ni e korwar chu ka king nge lom hemi in lo ma satu te thei ngil khania arem chang e ma kan hon ngala ni kha ati a kha korma pui da that khan lak nge ni tin reta phot ma puin re ma thu soi hriat rol chona in sum zo to lo ruma chona lo tlan lut wata ani kora thisen kai khai nge omzia aron te fiak thaka are ma chu meng phok na samai ma pui bok chuan phone a hian kha kor khain lak nge ni ti fiana ka kole ti paina phone chu valek wa a chuan engkim soi vek ro le chang fak chuan ati zuya are ma chu ruya re tan to a ma se che thei der lo ruthina zu in tura dam doya pol sakani ti hre der si lo tho tumina in hai vak vaka engma sot lo are ma chuan por zetin min bumani mo in la shek hopang ati chur chura ma pui chuan ti thei nei to lo karin helna chei rei to lu tuk fiana kala mu thei mai lova ma se tu na fe na omang nang ma man tu tur police pon lo thleng te tong nui chungin ti el deuh hian ati a are ma mela chuan beidon na mu thei a khongai thak let ling zoma ome kora thisen kai chu tiang ma ka shelo ala tumru ve le mai ma pui chuan zakkaw hokina maya taka beng thuaya kha khana ria chotir chem nge police dop kheri du zo re ma chu ta le thina ala che thei der mai si lo ruthi chuan tal chho tum du lo ro ithi sen zungza ma dam doi khan alo bera dar kar nga tal chu shemang che re ma nui sak chung chona ti a soi to ro le ma pui chuan lo ti le a khongai takin police min man tir lo ram ru engkim ka hril vekang cheu are ma chuan ati tange nge a ole soiro lindai chunga thil thleng ne na vain o ma pui chuan dam deuh zuamam ho si lo hian ati le a are ma chuan ma pui en ha in lindai mo ati a kan sheve kalom engtim ngei ti sai vekang che ma pui na ti chuan re ma chu in dom kun nga ya in lo shevek to ni mo ka thil ti sol chu jep the ni talo ati chuai taraya are ma chuan phur fashion lo hian ti hian a soita a lindai khatha tum shim kan ni lo ti palwang lieu ani ati masate te a ti hian a soi zom tran ta a tum khat chu bungro sem bokin he khuwa hian kan jin le a mina po thleng lem lovin motora kan riak top thin cho ero dora kan ei mai chumi tlai chuan chuan nen kan in mel hriat tana ka chunga po fel le an chung ko po kha he khuan omna lo la rei vak lo bok nen thian kom tur kha nei e mem lova ka jin tum hi chuan kan in kop deuh chot ani mai kan in ti tlang nel tula anina po ka tlang nel tran ta le ni khat chu chuan an lenga min lo soma anu puite nom lo bok nen zute inin kan ri deuh hat nge nidanga kala mu ngai mi lo lindai ka mu ma sak ber na ni bok chuana khan anu pui u fanu ma ni se lo bei sei ru fo ni ome arui phur to chuan jep nei lovina sei phonga anu pui hri se lo ba ka lindai chu ti toinal ve em boka chu tia sei tamai po chu ka motion lem lo huna kal le sheta an pa dan vel chuan anu pui mi te lo ti kham thin le ni ome tlai khat bazara kanin mulhol maya engtia ti chi nge ti te anu pui chuan min ron nge ni ma se karin lo lam dai na ril ru om tatlat an pa laka ni lo au fanu laka chuan engemoti du jok tatlat ti dan tur min hril ma sak ber rum phei chuan ka phana sa hlea amai ro chu an pai na thil ti sim du miau lo ta ka chuan pui chu ka ti tlu tange nge ni khat chu phone mangina pasal chuan chu bumin anu pa zual thu kan hrila chuan ala chuan lo oi ve main anu pui te chuan an jin san ta ma se chu kan ruam han na vekani anu te om lo ta chun ina zu kan in khom le a hemi jan hi chuan ka handyman ka hroi ve to nge chuan a chu ruita mo tia ho turang takin kan chua san ngala ka handyman hi chu ho thlanga ke ro chuan anu pui lo kal hun kalo nga ka ngak rei lo alo thleng hal deuh mai ti chuan kan ruam man angin in chunga chuan thom dim takin kan lut ta hetia kan ti chan po chuana rui phur hian linda i engtin mo takati don ti anu puina hriat lok wangani
chutia kan lu churin angein chuan chu saruak tho thangin lindai khumbula chuan lindai en ngurngurin lo thume ka lindai ero amutui le ma se chuan an zut kol vel chu har zoka abula pachuana ruiti hriat taka saruak tho thanga lo ding renga mu chuan rap ngei mai au chuak thot nge chu vele kanom na tang chuan kan tlan lut wata chuan an min mu chu ming pharna sangei mai lindai na nutei mu chuan a kwa ngal thlopa atap zoi zoya anutei po chuan lo kwa le a ma se re lo te a chuan boruak a in thlak ta thut mai le anutei chuan lindai chu khuma chuan anem mu soka anui pa vur bok khati lai lindai makti mel kha kala thei ngil theilo kalai na ruve khop mai ma se ka hlo tur sum tam tham tak ka ngai to a laina thei din huna ka ding tlat lo ani I pachuana chui lo ngai zong viau ani mo kanom lo hlanin lo hrai ruya rem changa lo mani lo tum vela anu teina ti lai chuan chuana po chuan makati le an nu chu phok fe hiana en hu ringot ani ai mai na nu tein chu tia do ta pu mai chu lindai chuan makati mel zoka phavengil ma se oi sak du lo lui tlat an pa bula chuan idu chu ti ro le atia chuana ero chuana nupui dan chu makati tule moti mai turani kei chu lindai man bet turin min ti boka atal na sale an pa chu chewat ta che ti na tur chen boka chuana po chu ngai thadeu ni turani zu chu va in bel masale te a ti chuan du tho takina du chu ti ta ni duain kalorek ne deu ni turani aka tangin thi sena ron bo hoka azoi tangal vek maya amarte dapina la thok lo te kan en zunga ma se lo thi fel man der to kan boi phili zuita a arwang engte ti turnge kan shemai boxi lo jing khwa wa trep to tia kom thanga khon kan halal ta ni tuma khan min mulovin kan ria kan tho huai nge ina kan let chole nu chuan kan nu ma te kan ti fel ngal zunga ma se lindai kor thi sen lakai nuang mai chu kan hal mai ani ti kan mutatlat koi min varnan mai to don sia chuan saranga khungina da thata ni ada thatna chui hriat kha ti chuan jingkara annu pa chuan abo ti report an thelu tanghalani ti ina saita a ma pui po nara hlit phoyang mai na thohuai mai a om ve rengani aril rukap tu berle boina berchin fela om ta chu police hopon lo thleng ta a tilom ziale thlendan te ma pui chuan inspector chu hril zunga are ma chun troi chuak tangala are mana in ponna sayangin chuana te nu pa po chu police ho chuan anom na te zung muin an man ve tangalani chutia thudi kan han hailang tamai chu pimoi po loma wangina mitui luang zoi zoya ma pui ko thlop pa chuan lindai chu thlamwang takina chol to ngeyang ati sepa ma pui po abianga mitui lo luang ngai chuan lo mati fam ki mo me emi nu tang hi chuan lindai tharau po in lar le tangai mi lo zan khat chu ma pui mu manga in lar le tatlat ma se mel lo om le tri bai om taka in lan to lovin ma pui bula chuan nui verin kalome atop na na lo ti le ni ma pui po chu tatang chuan lim le thlamwang takin a in zau taka chuan engdang ngai to lovin amu hil ve siai theita atop ta